voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Zaii Hauchhum in tudang ka Hmangaih tawlong ti hla sakha guitar all something Perhdan kan zir ho le don ni masabera chuan scene kan langa asanga F hi bar chord kan per thiam lo chuan ten kan metang kuzung chalin first fret a khan a hrui hnuai le berle adot kha kan metang hemi te kan ti thiam lo chuan first fret second string chu kan met mai ha chuan kuzung line second fret third string kuzung uin third fret a khan fourth string kha fourth fret atang fourth string atang kan strum thlang chuan an yama G minor a hian A minor kan hanga chuan he la hian strum dan chi hi kan nei nga asazoka chuan first verse a kan hmanga abak a chorus a khan kan thla kang o strumming pattern chi dang pakhat zo chu tian down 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 kana down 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 chuan second strumming pattern po hi amasabi tunami nen hin nang de orenga ten kan ti kan bel down ni tiana down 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 up down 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 kana up down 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 kan bel down ni down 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 up down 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 up down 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 hlawkpui kan strum ang amasazok strumming pattern a first verse kan hmang tura khan down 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 kapani ado a khan up down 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 kan bel le tina ni chu chuan he la hi a hla miling karon per chuak lenga uluk de ni lo ngai thale don nia